Mizorama African Trap Spider a lo awm reng mai. Rawn zir chiang duh tan video en theih. Aw tunah hian African Trap Spider an ti a, Japan ram South America leh Africa chauha awm tura ngaih kha Mizoramah pawh a lo awm ngei mai a hei kan han en dawn a nih hi. Tih hian a kua hi an siam a an mahni hian an chhin thlap zel a ti hian aw maimawm chi khat a nia mahse ahh ke hi sawm a nei maw tih mai tur a ni a ke pawh a chhiar thei a ah a antina zawng pawn a chhiar thei dawn a ni ti hian a chhin leh thlap ang a Mizoram ah hian a lo awm ngei a Mizoram Saiha district Meisatla ah a awm a ni. Tihian hei pakhat a ni a, a dang kan en leh ang. A dang kan en leh ang, heti lai hi en leh ang aw. Hei hi hetah hian umm en leh ang aw saw tisawn a awm a, a mawi em em mai nen dum chhunah hian hawl chhuak ila. En a chak awm khawp mai a dang kan en leh ang aw hetah hian a awm a khawiah nge tah hian khawi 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 tiang la tha deuh in aw umm aw ta daih ah an lian khawp mai phei chu min seh an seh dawn ta se hlauhawm viau ang. A hlauhawm dawn khawp mai awle tiang hi nia a mawi khawp mai kan Mizoram ah tiang hi alo awm tih kan lo hre lo a ah zirlai university a geology department ho phei chuan an zir chiang duh viau turah khan an ngai a an lo zir chiang duh anih chuan Saiha district ah. In lo kal ang a Saiha district Meisatla ah tiang hi in hmu in hmu dawn a ni aw.